Awle, vawiin December ni 27 kan lo thleng leh ta reng mai. Vawiin chu news teh chiam a awm lo va, eng eng emaw kan sawi teh ang. A hmasa berah chuan subscriber sangkhat kan lo tling ve ta reng mai hi a lawmawm tak zet a ni. Tlawm ngaia ka channel min subscribe saktu zawng zawng te inchungah lawmthu ka sawi a. He channel ah hian thu ho mai mai leh milar te chanchin emaw, thil mak thleng ang chi te emaw, mite hmuh duh zawng ang ngawt kha tarlan ka tum lo va. District chanchin thar leh district chhunga thil thleng te tarlan zelna tur a nih avangin kan beisei ang a lo ni lo a nih pawhin dawhthei taka min lo thlir sak zel ka ngen che u a ni. He channel ah hian thil thleng tak tak leh zel din thu mai mai tarlan ka tum lo a ni tih ka sawi duh a, chuvangin Lawngtlai District thu thar i lo hriat zel duh chuan i lo subscribe ve ngei dawn nia. Chileng mek chuan rehlam a la pan hlei thei meuh lo a, vawiin khan Lawngtlai District ah hrivei thar pathum hmuh chhuah leh an ni a, Mampui khuaah mipa leh hmeichhia hmuh thar neiin District Hospital a thawk nurse pakhat chu positive a ni tih hmuh a ni bawk. Hetiang hi kan la nih reng avang hian inthlah dah thei kan la ni lo tih hi hria ila, inven i ngai pawimawh zel ang u. Zan lam curfew pawh pawn lama chhuak kan tam hle niin a lang. Vawiina police pakhat ka zawh chuan pawn chhuak kan tam thu te, two wheeler sa mi pathum inphurh kan chin thu te, chhuan lam hrang hrang damdawiina kal tur anga insawi te, Damlo awmpui tura insawi te, pawimawh em em anga insawi a chhuak lui kan awm nual a ni awm e. Ni e, tunlai kan hunpui Krismas leh kum thar vuak vet lai a ni a, kan rilru thawven hun lai a ni. Amaherawhchu hrilengin min la chenchilh reng a ni tih hi theihnghilh loh hram a tha hle mai. Thu kan awih lova kan inven uluk loh chuan kan duh loh dan ang taka kan awm a ngaih phah ang tih a hlauhawm a nia. Awle, Christmas leh kum thar chu kan hriat angin kum dang ang lo taka kan hman a lo ngai ta a, awmdan thiam pawh a har hle mai. Heng kan hun tawng avang hian Christmas te hi ho ta riau a ngaihna te i lo nei palh hlauh ang e. Kum danga kan lo hman dan ang kha lang theia Christmas a ni. Kan Pathian hian enge a duh ber lang thei lo, thinlung atanga amah fak leh chawimawi hi a duh ber a ni. Chuvangin. Kan thinlungin Krismas hi hmang ila, kan thinlung chhungril berah Lal Isua hi pian tir ila, lang theiah Krismas lo mah ila, lang thei lo, thinlung atanga chhuak Krismas dik tak chu kan hmu thei ang. Kum thar kan la hma bak a, he kum lo thar turah pawh ropui taka kum thar lawm kher kha kum thar hlutna a ni kher lo ang. Kum thar atana kan hmachhawp te, kum tharah rilru thar nen tia kan thinlung chhung atanga tumna kan neih kha tihhlawhtlin a niin chu chu kum thar lawmna dik tak chu a ni zawk dawn lawm ni. Lang theia Krismas leh kum thar lawmna kan hman theih loh avang hian tumah i buai lo ang u. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmeh sak turin ka rawn ngen che a ni. Lawngtlai District-ah tun hun thlengin buhfai dinhmun a tha a, District mipuite buhfaia an buai lohna turin District Civil Supplies and Affairs Department chuan theihtawp an chhuah mek zel a, kumin chhoah Department te hmalakna in buhfaiah harsatna lian tham thleng a awm lo a ni. Fur ruah tui tlak avangin District chhungah inkalpawhna kawngpui that loh avangin harsatna thleng mai thei a nih hriain Fur ruah tui tlak hmain Department lam chuan District chhunga buhfai dahkhawmna Distribution Centre hrang hrangah buhfai a chhek khawl ngah vek a, heng avang hian District mipuite harsatna tawk lovin vawiin thleng hian kan la awm a ni. Tun dinhmunah hetiang hi Lawngtlai District chhunga Centre hrang hranga buhfai stock dan a ni. Lawngtlai Public Distribution Centre-ah hian quintals 180 a awm mek a. Diltlang Sub Distribution Centre-ah hian quintals 550 awm bawkin Bungtlang South Sub Distribution Centre-ah hian quintals 1,100 tun dinhmunah a awm bawk a ni. Tuithumhnar Sub Distribution Centre-ah hian quintals 23 leh kg 48 a awm mek a. Vathuampui Sub Distribution Centre-ah hian quintals 50 awm bawkin Vaseikai Sub Distribution Centre-ah quintals 30 tun dinhmunah a awm bawk a. Damdep Sub Distribution Centre-ah hian quintals 400. tunah hian a awm mek bawk a ni. Tichuan, tun dinhmuna Lawngtlai District chhunga buhfai dahkhawmna Distribution Centre hrang hrangah buhfai awm zawng zawng hi a vaiin quintals sangruk zanga pathum leh kg 48 a ni. Kan hriat angin hrileng avangin Christmas ah Kohhran inkhawm leh zaikhawm te ruai theh te a awm lo a nih kha. He hrileng in a nghawng lian em em tuartu te chu sumdawng te an ni. Kum dang angin inbuatsaih hleih theih a ni lo a, bungrua phai lam atanga la thin ten zin ngaihna a awm loh avangin thenkhat chuan a chah in an chah a. Chutiang taka inbuatsaihna harsatna karah sumdawngte tana pawimawh ber Anmahni dawrtu customer te kuminah duhthusam an awm thei bawk si lo. He hrileng mek hi sumdawngte hian an tuar nasa tak zet niin a lang. He video hi lo thlir la, Lawngtlai khawpui chhunga sumdawngten enge an sawi i lo en ho ang ule. Awle hei em an MB Enterprise ania hei a neitu te hi min hmu a an tlan chhiang e ni ti lamah khan an lut thla a awle hei dawr neitu Pu Muana tilai hian a lo awm a enge Pu Muan Christmas bawr ah khan kum dang nen enge in dinhmun ti laiah kha hriat kan chak deuh hlek a. Kum dang nen chuan kan inthlau khawp mai kumin chu a bungrua pawh kan nei lo hrim hrim a inhralh pawh chhia chu chu. Aw kum dang nen eng engtin nge i hmuh dan a entir nan kum dangah za a 20 emaw za 30 emaw tih vel ang a kha eng nge ni in lei dan atang khanin in hmu phai ni hriang. Hmu pha meuh lo. Za a 20 vel chu kan hmu tawk mai thei zawk a ni. Aw a ni le tichuan mipui hrim hrim a hi nia hei hrileng avangin kumin chu Christmas bazar te pawh A reh deuh niin kan hria, kan hmuh danin. Khati laiah kha eng nge ni i hmuh dan? Aw, a nia, an reh khawp mai, mipui pawh an reh a, han ṭi deuh lukin ka hria mipui pawh hi. A nih leh engtin nge inchhungkaw in inhman reng reng? Mahni inchhungah kan hmang a, kan chhungkaw te in chu chu ni mai. Aw, a lawmawm e, hun ṭha tak mai min pe a, kan lawm e. Kan lawm e. Tilai hi Lawngtlaia dawr lian, dawr lun ber. A ngaih a ni a, dawr zeng zahnih dawr a nia tilai a hi Pungun lian chunga building kha a ni a, chuan a hnuaiah khuan za dawr an la nei bawk a, tilai hei a nei dawr nei tunu hei hmun a lo phiat fai a kan han kawm lawk dawn a ni. Aw ka pi aw khawngaihin i hming te min han hrilh la. Ka hming chu Apuii tiin min ko thin. Apuii, Aw eng a ni Christmas ah kuminah hian hei hrileng avangin kan dinhmun chu sawi ngai lo ah i hre vek ang a. Nikum Christmas kha nen khan eng nge ni danglamna? A danglamna em em kha eng nge han sawi tur vak ka hre lo a, mahse nikum Christmas chu kan inhralh danah chuan kan pha lo khawp mai. Hmun thum a then a, hmun khat vel bak kan hralh ka ring lo kum inah chuan maw nikum ai kha chuan kan tla hniam khawp mai inhralh ah chuan. Nia, hrileng hi a tu pawh hian kan tuar a, sumdawng pawn an tuar a, chung zingah chuan a dawr lian lian hi a tuar nasa in niin a lang a. Tichuan a nih leh kuminah hian eng nge ni in dawr a rawn lut December ni 20 bawr vel atangin emaw. Dawr kai ho hi chuan lun deuh chauh mai a kuminah hian. Khati laiah khan kum dang an pha em? Ni 20 hnu lamah kha chuan kan lun dan chu kum dang ang thuak chu a ni mai. A hma lam zawng kha a reh kan reh ta a. Ni 20, hnih khat hnih hnih, hnih thum tih velah kha chuan kum dang ang deuh tho chu niin ka hria keimah chuan, keimahniah chuan. Aw a nih leh nia hei in dawr hi nge ni Aizawl ah pawh a ni tho a, hei Lawngtlai ah pawh thil man tlawmna hmun a ni a, mi chitin chitin reng an rawn lut ta, chungah chuan in dawr bungrua hi a him thin in i hria em? Him kan hmuh loh te pawh a awm ang a. A then chu kan han in man ve nawk nawk a maw? Mahse mina zawng kha a ni lo a, khatiang ti duh kha chu mi tlem te an nia. A chang kuminah pawh sei sut pakhat chu kan tih bo chu kan hre chiang a, chu lo chu kuminah hian thil bo em em kan nei lo, kum dang ang lo takin kum dangah hi chuan kan bo ve nual zel. A nih tak chu. A ni le, tichuan Christmas kha engtin nge inchhungkuain in hman? Chhung chhung inkhawm kan nei a. Chaw kan ei a, chhunah te naupang ho nen woofer an play a, an lam a, chutiang vel chu ni mai. Chhung inkhawmah chuan in pan sermon te a sawi ang. Sermon ti lemah kan kohhran bikah hian thuchah chhiar chhuah tur hi kan kohhran hian an sawi chu chu kan chhiar chhuak. Tunge chhiar chhuak? Pa berin. Coat a ha em? Ha chiah lo. Awle. Hun tha tak mai min pe a, kan lawm e. Awle, kei pawh ka lawm e. Hei vawiin hi ni sawm, December ni 26 a ni a, dawr inhawng hian tam lutuk lo a, tin mipui vei vak pawh khawlaiah an tlem deuh a, tichuan hei MP collection a ni a, ka pi nangmah tiraw nei tunu aw kan han be lawk chiang a, eng nge ni Christmas bawrah khanin In inhralh tha em? Aw, kan inhralh tha ve reng e. Chuan ni kum ah khan i siam tawh rawh. Aw, siam tawh e. Ni kum Christmas kha eng nge ni? Khami nena khaikhin khan kumin hi eng nge ni a boruak a kha? Aw, a mihringa chu an tam lo zawk nain mahse kan inhralh tha zawk fe ni. E, ni kum aiin maw? Aw. A lawmawm hle mai a tawrh. Aw, thenkhat hi chu Nia, nikum kan pha lo nasa tih te a ni a, chu nangni chu Pathian malsawmna in dawng nasa hle mai. Aw, tichuan a ni leh Christmas ni a kha nimin kha engtin nge in hman? Aaa, inah kan awm ve tawp a ni mai chhungkuain. Tihian tawngtaina te kan nei ve a, chutiang vel chu a engvak mah han tih Theih a awm chuang lo va maw? Kan awm khawm ve tawp a ni mai. Aw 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 a ni tak chu. Aw a ni leh hun tha tak mai min pe a, aw kan lawm hle mai. Aw le kei pawh ka lawm e. Umm hei Pu Vala a ni a, amahna hming tak tak hi a rawn sawi teh se. Ka hming hi KC KC Vanhmunsiama Heaven a, KC Heaven hi mi ti mai thin a ni. Van hmun tia tel avang hian Heaven an tih chuan maw? Ah van aw KC Heaven tih hi keimahna kawhna mipui hian kan khawlam pawh mipui te pawh hian Heaven tih hi chu KC Heaven tih chu mi hre lar hlawm khawp mai ka mi hriat dan a ni ka hming ai man. Aw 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 a ni leh nia hei amah hi kan hriat angin heti lai State Bank bawra parking fee khawntu hi a ni a tichuan kuminah hian Eng nge ni Christmas bawr velah khan heti lai hi a lun khawp mai a, motor te kha a ding nasa a, dinna te kha a rin chan mang lo a. Eng nge ni ti laiah khan parking fee nikum kha i pha em? Nikum leh kumin hei lockdown ah khan a lut ve ve a, sorkar kum thar ah khan tax kan pe zel a, in neitu leh dawr neitu motor hi tam lutuk a parking tur lut na tur hian nei lo a, hei hi helai vengah hian motor hi tam ve se hei hian harsatna dinna tur tam tak customer dinna tur hian nei lo a, a pawi khawp mai a hei hi chuan ah nikum leh kumin kha taxi man min tih tawh sak a. Sing hnih chhang thin ka sing a min tih sak sia. A hlawh mumal hi chu ka nei lo khawp mai. Mipui hian tlawm ngai turin a mi han free te an tih hian chuan free hi ngai ve leh thin bawk a maw? Aw i free zeuh zeuh a ni maw? Aw free hian tam ve leh bawk a. Aw an sawi danin nula scooty khalh hi chu a free deuh zel an tia tak tak emi? A nula hi free lo nula hi a in to del zawk zama a tlangval ho mipa ho ai mah hian va dil ve hian chuan nula ho hi chu. Aw ka lo kal leh hunah ka pian chuan te a thawn tawp in chuan nula ho hi chuan ding lo zawk a tlem in lirthei nia chuan hlawh nei deuh ten lo nih deuh vang em ni free tak hi chu nula hi chu an awm lo zawk. Aw a nih leh parking fee khawn a hei thang bawi te thingpui dawrah hian thingpui i sem bawk a, heti lai hi eng a nih buai chang te i nei em? Hei a buaina a awm lo e hei, helai dawr zawng zawng leh helai ho hian deliver ka lo deliver ve nge ka tia ka deliver ve a, chuanin a ei ka a hmunah khian a ei ka deliver man kha chu ka ei ve ni mai tih khian. Nia a chang chuan thingpui inchawi a. Dawr atangin i rawn chhuak phei a, i pekna tur dawr te i thlen tep ah khan hetah motor chhuak tur a lo awm a, i va um leh te kha a ngai ta, thingpui kha i chawi bawk sia, khati laiah kha enge a ni nangmah ah hi i in fit hrim hrim niin ka hria, khati lai te kha harsatna a awm thei em? Aw thenkhatah chuan harsatna hi a awm ve thei khawp mai, thenkhat chuan milo Mi lo hmuh en chuan mi hian ngaihchanna chang hi min lo hre ve tawh maw? Ah, thenkhat ten chuan pek hi a min lo tum a, mi lo zawng, mi lo melh ran ran thin a, mi lo pe ve mai a, thenkhat chu tlan chhuah tum ve phet va va man thei loh hi chuan awm ve. Aw, awle. Chuan aw, Christmas kha Engtin nge i hman? Aw, nimin kha Christmas kan hman dan chu hei in lamah ka pu siam te te pawh birthday kum thar cake te pawh kan zei ve a, chhungkua family chu ka inhmu kim ve nimin kha chu kan chhungkua kan kim ve lai tak a ni, ka inhmu kim ve lai tak a ni. Aw le, a lawmawm hle mai, hun tha tak mai min pe a, kan lawm e. Aw le, ka lawm e. Awle Pari New Collection tihah hian kan han lut leh lawk ang a, hetah hian hei dawr nei tunu a lo thu a. Umm Aw ka pi chibai le. Chibai u le. Aw enge ni Christmas bawr velah khan In inhralh tha em? Kum dang kum dang ang chuan inhralh a nuam em em lo a, mahse a sia ve tho. Nia, kum hei hrileng avangin Christmas duangin kan hmang thei lo a, tin bazar ah pawh hian kum dang angin mi te pawh han tam lo niin a lang a, khati laiah khanin eng nge ni khati laiah khan sumdawng in ni a. Dawr bungrua hi in lo in la khawm nasa em? Nia, kan inring ve nasa. Amaherawh chu mask chu kan hmang thei lo ang tih kha chu rilru a awm sa reng chung si khan thawmhnaw lum te mipui mamawh tur ang kha chu kan inring ve nasa. Mahse kum dang angin inhralhna that tak lo avangin hei kan bang teuh dawn chah ang khawp mai kumin chu. Thawmhnaw te chu kum tluanin a zawrh thei lo ang che rawh. A ni leh tichuan nimin Christmas kha engtin nge inchhungkuaina in hman? Chhung inkhawmna kan nei a, chuan thawhlawm te kan inla ve a, chu zawng chu ni. Dan dang bak awm thei lo. Chaw te in ei khawm em? Ei khawm hran lo a, chhuna thian ten lo leng a, chhang te kan kang a, ar te kan sawh chiar a, chutiang vel chu ni. Awle, a lawm awm e, hun tha tak mai min pe a. Kan lawm e. Awle kei pawh ka lawm e. Awle hei tunah hian Pu F Kaisanga building ah Duati collection ah kan awm a tilai hi a neitu te kan han kawm ve leng a. Aw ka pi chibai. Awle chibai le. I va buai awm ve. Buai vak lo ve ka thleng ve chiah. E aw enge ni kumin Christmas kha in inhralh tha em? E i maw kan tum angin kan inhralh tha lo lutuk. Nia i hei hrileng avangin kan boruak chu tiang hi a ni a. Tichuan a ni leh kum hmasa lam kha in pha lo tihna a ni maw? Aw pha lo lutuk kan pha lo a ni tawp. A ni leh bungrua hi engtin nge i inla khawl thei em? Aw la ve tho maw? Kan la ve teuh mai. Mahse i zah ve pawh kan hralh lo nih hi. Aw aw. Nia kumin chu tih ngaihna awm lo a ni e tiraw? A ni leh tichuan enge a ni nimin kha Christmas kha Engtin nge in chhungkuaina in hman? I inah kan hmang tawp mai. Hmun dangah in. Aw hmang liam lo. Aw aw a ni tak chu awle. Hei kum te lo thar anga in inhralh teuh teuh dawn nia. Ni e. Awle hun tha tak mai min pe a kan lawm e. Kei pawh ka lawm lutuk e. Awle, hei pheikhawk zawrhna dawrah kan lut dawn a ni. Aaa Pu Avala hi a awm em? E lo kal rawh le hei, i va buai awm ve. Hei kawm lawk che kan duh. Umm. Mas ah thawmhnaw lampang kha kan han kal nual tawh a kha an inhralh dan te kan han hria a, pheikhawk lampang hi eng nge ni an dinhmun kan hriat kan han tum leh dawn a ni. Pu Avala tilai dawr neitu hi a awm a, Pu Aval chibai le. Aw chibai le. Aw eng nge ni kumin Christmas bawr velah khan Hei pheikhawk dawr lian tak mai in nei a, eng nge ni in inhralh dan a hriat kan han duh deuh a, tin kum hmasa lam pang kha in pha em tih te pawh hriat kan han duh deuh a ni. Umm e a lawmawm e hei, vawinia inkawmna hun tha te min pe a, a hmasa in lawmthu kan sawi ang a, nia kan hriat ang hian hei kumin chu Covid hri avangin duh angin kan che thei lo a, hei lawngtlai chu kan vanduai zawk kan kan vanduai leh nghal a. Inthlan a lo awm nen ah eng nge lockdown partial lockdown tih te eng eng emaw kha kan nei zauh zauh a, khang te avang khan ih December thla atanga khami inthlan vote chhiar diriat khang lai zawng zawng kha a inhawng lo va, tichuan Nikoa ni sawm chho atangin kan han tan ve chauh a, chance kan nei vak tawh lo a, khata tang chuan bungrua han chah leh thil han tih tak tak kha. Kan ngam ta lo a ni. Ke keini hemi a pheikhawk zuar bik hi nge aniang ka hrelo midang chu. Chu chu ih kan dinhmun a ni a tikhan ni phawt teh si a. Aw a ni le. Ih in inhralh danah eng nge ni kum hmasa khan pha lo deuh i ni hria mi? Aaa kan pha lo hle a ni. A bikin hei pheikhawk dawr phei chu ka sawi ang khan thil hi ka inchah lo hrim hrim a. Slipper leh nitin kan mamawh eng eng emaw mai mai hi kan inchawk lut. Ngam chhun a nih vang hian thil man to leh eng emaw han hlawkpui ve tur ang chi kha pakhat mah kan chah ngam lo vang hian keimah bik takah phei chuan kum dang hi chu kan pha lo tak zet a ni. Aw a ni tak chu a nia hei hrileng hian kawng hrang hrang hian nunphung a ti khai lak hle a sumdawngah te pawh chu chu a lang a ni. Tichuan a ni leh ang e niminah khanin Christmas ni kha engtin nge in hman in chhungkua in? Aw nia, hei keini chhungkua hi kan tam lo a, hemi kan ina cheng tak hi chu panga paruk panga tunah hian kan khawsa a, chuvang chuan ka nau te, ka nau chiah mah tluanga te chhungkua hi rawn riak thla ve ula i hmang ho ve hrim hrim ang u kan ti a, tikhan 24 zan velah te eng engemaw eitur te kan han siam a, tichuan nimin kha dar sawm velah Chhungkaw tawngtaina nen tikhan biakin lamah kan ti thei dawn si lo a tiin kan phak ang tawk chuan ni danga kan tih aia tha ve deuhin i ti mai ang. Thei ang tawkin chhungkaw tawngtaina nen hun te chu kan hmang a, chu chu a ni deuh mai a, nimin kan hun hman dan chu a. Awle, hun tha tak mai min pe a, kan lawm a, hei kum te an thar anga eng nge ni kan boruak zel tur kan hre lo a. A tam deuh deuh lo inhralh thin la tiin duhsakna kan hlan che. E awle kan lawm e. Aw awle hei tilai bazar ah hian thei den zuar Pima hi a awm a, ani hi kan ang kawm leh dawn a ni. Pima chibai le. Awle. Eng nge ni hei thei i zuar a i hralh zo tawh a mi? Aw a zo zel hi ka ding a maw a zo zel. Lawngtlai mi hian thei thur kan he a ni maw? Ha a ni hi tiraw. Tichuan a ni leh Christmas dawnah khan in pho em? Ka pho e. I inhralh tha em? Tha ve reng. Hei hi engtik atangin nge i kalpui tawh? I thla khat a eng chu a tam tawh ang, ka hre chiang tawh lo. Ni khatah engzat te nge in lei chhuah thei tlangpui? Chhang khat bawr ve hi chu ka hlawh tha ang ka ring. Chuan thei hi in lei nge ni? Aw kan lei. Chuti chu ni khatah za sarih te chu i hlep lo maw? Aw ka hle ve reng. A khai i inhralh tha hle mai. Awle, lo inhralh teuh teuh rawh aw. Awle awle. Engtin nge in hman? A ka nung me me inga inga ka Chhung inkhawm te in nei ang? Kan nei lo inkhawm. Aw, eng kohhran ah ngin awm? Kalvari Kalvari kohhran. Awle, hun tha tak mai min pe a kan lawm e aw. Kei pawh ka lawm e aw. Tilai ah hian pheikhawk dawr ah kan awm mek a, Pi Sangtei kan han kawm leh lawk dawn a ni. Pi Sangte a chibai. Aw chibai le. Aw Christmas te i hmang nuam em? Ah hman nawm vak ngaihna a awm lo, hman nawm loh ngaihna pawh a awm lo kan hri vang hian kan tlin tla ve chu nih hi. A nih leh enge nih kuminah i sumdawnna lamah han lut ta ila Christmas bawrah khan In inhralh tha em? E, engmah kan hralh lo. Marawh chu ei khawp, nitin ei rawh chu kan hmu chu chu ni mai. Chuti chu kum hmasa lam kha in pha lo nasa hle tihna an maw? E, pha lo teh reng mai. Engmah kan ang lo. Chapal leh silipar hi kan hralh chu ni mai. A nih leh dawr bungrua hi Christmas dawnah khan I lar reng reng em? Aw, a lak chu kan in la ve a, mahse inhralh a awm chuang lo a, ngai tein kan dah tha reng mai ti hian. Aw, a ni leh tichuan nimin Christmas kha engtin ngei hman? Aw, chhungkua in kan hmang a chuan chawhnu lamah biakin ah tawngtaina te kan nei a, chuan tlai lamah kan fate ho nen chhungkaw chawhlui kan siam ve, kan eikhawm ve mai. Aw le, a ni tak chu. Kumin hi nia hei hrileng avangin Harsatna chi hrang hrang kan tawk a, a nih leh sumdawng tan hian sumdawng in ni a, kuminah hian i lo en danah mipui hi kum hmasa lam kum dang i ti mai ang, hemi bazar a han vei vak bazar tura rawn chhuak hrim hrim hi kum hmasa lam kan tluk in i hria em? Tluk lo, a chhuak pawh hian ei leh bar tur bak hi thil dang vak hi an ngaihtuah lo niin ka hria a. Kan chhuah chhan deuh ber hi chu chawhmeh hian i tlangpui a, a bak hi chu thil dang hian en awm ka hre lo. Marawh chu mamawh zualpui tehkhin nan hnathawh pheikhawk ang te, chapal ang chi te, bathroom chapal ang heng ang erawh hi chu an zawng ve a, chu chu ni deuh maiin ka hria. Kan pha lo khawp mai nikum chu. Awle, hun tha tak mai min pe a, kan lawm e. Aw, keipawh ka lawm e. Awle hei ila tawh em awle hei tunah hian SD Enterprise bungbel zawrhna hmunah kan awm a Pu Bikasa te dawrah kan awm a. Hei kawm kawmna kan han nei lawk ang a dawr chhungah hian lut phei la tha umm hei an ni hi an fel khawp a hei VLTF bazar tena an ruahmanna angin tihian dawr a luh kher ngai loin dawr bungrua te en theih a ni an tia umm hei sulhnu kawt te an tar thlap a ni. Aw a ti khan kan ang kawm mai ang a Pu Bikasa chibai le. E chibai. Enga ni kumin hei bungbel te Christmas bawrah khan in inhralh dana hi enge ni kum hmasa kha in tluk em? E kum hmasa chuan kan tluk lo a maw? A chuan chu kumin e ruai te leh he Sunday school lawmman vel a awm lo a, a ten chu kan hralh miah lo tihna a ni chu. Kum dang hi ang lo hrim hrim a ni min chu. Nia, Sunday school lawmman te kum dang angin siam a ni lo a, tin exam lawmman te pawh maw? Kai kim lawmman te. Tichuan a nih leh enge ni Christmas bawrah khan ih A nawlpui anga enge ni in hralh tam ber niang? A, chuti enge ang vak mah kan hralh chuang lo ka pangai reng ti an maw? Kum dang hi ang tawh lo hrim hrim a ni kumin chu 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 ni mai. Aw, Christmas dawnah khan in in la khawl ve deuh reng reng? A, la khawl chu la khawl ve reng a, tlem zawng chu maw? Mahse kan in hralh lo, a stock awm tawp chu chu ni mai. Nangni hi nia Kristian in ni lem lo a tiraw? Ni lo. Aw, Christmas hi in hmang ve thin em? A Mizoram a kan awm a, kan fate hi Mizoram ah seilian a nia, chuvangin Christmas te chu kan hmang ve tho. I fate ho in an hmang aw aw a ni tak chu a ni e, a lawmawm hle mai. Kan awmna hmun apiangah hian kan awmna te a zirin khatiang khanin in adjust zung zung mai kha a tha a ni tiraw? Awle aw a nih leh tikhanin kan duh tawk dawn mai ang a, enge ni kuminah khan Christmas bawrah khan hemi in dawr hi bazar lun lai a ni ta, mipui vei vak te pawh i hmu ang a, kum hmasa Kha kan tluk in i hria em mipui vei vak? Kan tluk lo reng reng kum hmasa nen chuanin maw kumin phei chu a tlem lutuk a reh lutuk chuanin he social distance maintain vel leh eng emaw ngaituam hi chu a awm ve reng a chuvangin mihring pawh tlem hrim hrim a ni social distance dawrah pawh kan luh phal lo a dawr kawt atangin puan atangin thil kan zuar a ni mai a chuvangin kum dang hi ang tawh lo reng reng chu chu ni chu. In dawr hi Engtik kum atang khan ei siam? He kini chu kan rei ve tawh hi Lawngtlai chu ni kum 40 vel kan awm tawh a maw? Tunma ka pu hunlai takin dawr kan siam mi a nia, tiang kan siam char char ta tun teng hi chu kan awm ve reng a ni. Aw ni tak chu a tiraw in awm rei tawh hle mai, thangkhat lian, thanghnih lian dawn lai a nih tawh chu. Aw awle hun tha tak mai min pe a. Kan lawm e. Ka lawm e. Aw. Umm awle hei tunah hian cheng zahnih dawr ah kan awm a Pu David a te dawr ah a ni a hei an ni hi nichina kan luhna hmasa ang khanin Lawngtlaia thil man tlawmna hmun a ni a tin a piah sawn za dawr te pawh an la nei zel a eng angin nge ni ka ti lai Christmas bawrah khan an inhralh dan te. Kan han kawm leh dawn a ni. Aw ka pi chibai le. Aw chibai le. Kumin Christmas hi ne hei thleng avangin Kohhran te inkhawm a awm lo a, ruai te a awm lo va. Chutih lai chuan Christmas bazar erawh kha chu mipui nawlpui rilruah hian a reh tak tak thei lo va. Thawmhnaw te thil chi hrang hrang tilaiah khan enge ni indoor-a hi Nikum kha in pha in in hria em? Aw, tun kumah hi chuanin sawi tak ang khan hetiang hri leng avang hianin i nikum te kha chu kan pha chiah lo. Aw. Aw, marawh chu nia kan kan han kal vel hian in dawr a lut chhuak hrim hrim hi chuan tam in ka hria. Aw, tam hi chu an tam ve reng a maw? Mahse thawmhnaw lak tur vel a that loh avang hian thil lei em em hi an awm lo. Aw, aw, anih chu a, tichuan anih leh. Tun Christmas bawrah khan nge ni bungraw thar in in la ve tho em? Bungraw thar te chu aw la ve tho umm. Aw tichuan a nih leh nge ni hei nge kan han sawi tawh ang khanin mi nawlpui hetiang dawr thil man tlawmna hmunah chuan an lut a. In dawr bungrua hi eng a ni khati lai khan bo thlau tih te ruk ru tih te hi in tawng ve tawh em? Tun kumah hi chuan ti mai ang, mi ho hian fel khawp mai a ruk ru leh tih vel hi engmah tawn kan nei lo aw. In lo in hriat a ru duh kha chuan awm lo mai thei a. Aw ni e. Umm pawh ni sela Christmas nimin Christmas ni kha Engtin nge hun in hman? Ahh, Christmas ni ni min kha maw? In lamah te kan awm a, hman dan vak pawh awm chuang lo, kan buai khawp mai a, in tihfai nan hun kan hmang a ni ber mai. Nge ni, pa berin sermon te a sawi lo mi? Ah, sawi hran leh chuang lo. Ah, awle, hun tha tak mai min pe a, kan lawm a, nia kan hriat tawh ang khanin Christmas kumin Christmas hrim hrim chu sorkar leh kohhran ho te hmalakna in inkhawm te ruai theh te kha kan nei lo kha a ni a, eng pawh ni sela nia in dawr ang chi te hi chu mi nawlpuina an pan an la pan zel tur te pawh a ni a, hei kum te an thar anga duhsakna in inhralh teuh teuh theihna turin duhsakna kan hlan cheu a. Hun tha tak mai min pe a kan lawm e. Awle, keini pawh kan lawm lutuk e. Aw, le hei tunah hian Lawngtlaia dawr lun ber Dilipa dawr an piah kan awm a, hetah hian aw hei hotupa ber a awm a. Aw ni, aw ka pu chibai le. Chibai ka pu. Aw, Christmas dawnah khan in inhralh tha em? Hralh tha em. Hralh tha maw? Aw, mipui khan eng nge ni An rawn lei deuh ber Christmas dawnah khan. Pawn hotel leh chini ching pe pe. Thingpui bawlhlo lampangah kha an ni maw? A nih leh hei bazar ah in awm ta ti lai kawng kal te pawhin hmung a mipui kha. Nikum ah khan nikum Christmas dawn leh tun kum kha mipui kha tam kha enge a nih? Tam lo. Tam lo. Tam lo. Aw. Nikum khan pha lo ni maw? Aw. Hei Covid vang vang a ni ang ah tawh. Aw. Awle a nih tak chu. Umm a nih leh aw hun tha tak mai min pe a. Christmas hi chu in hmang lo ang tawh. Hmang lo. Nangmahni hian. Chumani mai in awm reng. Aw awle hun tha tak min pe a kan lawm e aw. Hei naupang thawmhnaw dawr naupang thawmhnaw an zawrhna dawrah kan awm a hei dawr neitu te an lo awm a an lo inrem a kan han kawm dawn a ni. Aw ka pi chibai le. Chibai le. Christmas dawnah khan enge In inhralh tha em? Ahh, hralh tha lutuk lem lo. Kum hmasa in pha em? Pha lo. Pha lo tihah khan eng ang velin nge in phak loh dan? Entir nan kum hmasa in hralh za a chuti zat chu ti vela kha engtin nge i ngaih dan? Ka hre lo nia. Za 20 30 tih te. Ni. Aw, a nih leh. Ih, mipui hrim hrim hi kum inah hian an tlem nge an tam? An tlem. Kum hmasa an pha lo ni maw? Aw. Chuan a nih leh nimin Christmas kha engtin nge in hman? In lamah kan awm deuh tawp mai. Ih, in chhungkua in hun in hmang? Aw, chhungkua in. Pawn lamah in vak chhuak lem lo ni maw? Aw, chhuak lo. Aw, awle. Aw, hun tha tak mai min pe a, kan lawm e. Kan lawm e. Awle, JL Enterprise ah hei kan awm a, ani hi ready made thawmhnaw chi hrang hrang jacket te, kekawr leh kamis kawr nalh tak tak zuar Lawngtlai bazar ah chuan hetiang zuar lian ber mai a ni a. Kawnghren te necktie te umm pi Thanpui kan han kawm lawk dawn a ni hei dawr nei chu nu ah Thanpui chibai le umm chibai le Christmas dawnah khan eh enge ni eh in inhralh dana kha hriat kan han chak deuh hlek a nikum kha in pha em nikum chu kan pha meuh lo a chuan Kan thawmhnaw kal danah hian hemi inkhawm theih loh anih vangin smart pant tih te, kamis tih te hemi formal sat ho hi a kal lo a mahse eh lockdown dress kan ti mai niang chu covid dress ho ang chi ih hemi casual dress ang ho hi brand jockey tih te, easttrend tih te leh ih tribe fiction leh. Brand thar pakhat kan nei a, heng ho hi a kal a, heng ho hian tlemin min vawrh deuh, kan min ti zia deuh heng hian. A ni leh, nikum Christmas nen khan han ngaihtuah ta la, in dawr chhung a rawn lut hrim hrim a hi, kuminah hian an tlem zawk nge enge ni kha ti lai dinhmun kha? Umm, tlem zawk deuh, ih nau nawi ang chi. Ang ho kha an rawn kal lo maw? Kum dangah chuan hei naupang te te nu ina fate lo kai diah diah, kekawr tlawn leh kamis rawn en a rawn inkai khan awm tam thin ta mahse kuminah chuan thalai deuh theh thaw hi kan customer an ni tlangpui. Umm nia, inkhawm theih lo a nih vang khan khati lamah kha in han sal lutuk lo mai thei a. A tichuan a nih leh hei bazar ah in awm a, bazar lun laiah atang hian in dawr atang hian mi vei vak te pawh a hmuh thei ang a. Ah i hawi chhuak hman angem chu kan hre lo a, enge ni kha khami Christmas dawn boruak chho velah khan nikum ai khan mipui vei vak hi an tam nge ni an tlem nge ni a inang reng i ti. Nikum chu pha lo a mahse i a dawn tep angah kha chuan an tam ve reng mai. Ni 24. Aw ni 24 bawr velah khan maw an tam tam deuh ni kha a awm. Aw a ni leh tichuan nimin Christmas ni kha engtin nge hun in hman? Keini chu kan kohhranah khan maw i tikhan thuchah sawitu khan ruat a mi 35 sawrkharin a phal ang khan khang ho mi kha Kal thei a ni a, ih khang ho kha inkhawm a chuan mic kha pawn lampang an ti chhuak a, kohhran miten pawn lampang atangin mahni awmna hmun theuh atangin kan lo ngaithla a, chu chu a kohhran program chu a ni a, a dang zawng chu chhungkaw program a ni mai. Kohhran 35 chin kal tur an tih ah khan i kal dawn emaw ka ti, kal lo mi? Kal lo 35. Ah te chuanin kan leng ve na. Midang i kian a ni maw? Ni e. Umm. Awle, hun tha tak mai min pe a, kan lawm a, hei kum thar kan la hma bak a, kum thar pawh hlim taka hmang turin duhsakna kan hlan che a lo inhralh teuh teuh ang che aw. Awle, kan lawm e. Chulai hei tunah hian Tantei counter ah kan awm a, Tantei dawr ah tilai hian ei phung chi hrang hrang an zuar a, an hun tawi tawk an han nei leh dawn a ni. Aw chibai le. Umm chibai le. Umm enge ni Christmas bawr ah khan in inhralh tha em? Aw a zia ve tho mai aw, mahse kum dang chu kan phak lo. Aw Christmas dawnah khan Eng hi nge in hralh tam ber niang? Umm chhang lampang te, cold drinks lampang te hi kan hralh tam deuh ber. In in la khawl em? Aw, la khawl ve tho a, mahse kum dang ang em em chuan kan la khawl lo. Boruak ten a zir lo bawk a maw? Aw, a nih leh eng nge ni nikum nen i i hmuh dan, in inhralh dan a kha nikum in pha lo in i hria em? Aw, pha lo e. Kum dang kan customer zat ve ang vel chauh a ni mai. Aw, a nih leh tichuan hei bazar lun lai an awm a, eng nge ni Christmas dawnah khan mi vei vak hrim hrim a hi kum dang kha an phai ni hriam. Pha lo kum dang. Mihring pawh kan tlem. Aw, mihring pawh kan tlem. Aw, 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 a nih chu. A nih leh tichuan nimin Christmas ni kha. Engtin nge in hman? Umm kan chhungkua in kan hmang ka pute te chhungkua nen. Umm umm chaw kan ei khawm em? Aw chaw te kan ei khawm. Aw aw awle hun tha tak mai min pe a kan lawm e lo inhralh teuh teuh rawh aw. Awle keini pawh kan lawm e. Awle hei hriata counter ah kan awm a dawr chhungah kan lut a he tilaiah hian dawr nei tunu a awm a ni hi hei ei phung chi hrang hrang an zuar a. Kawmna hun kan han nei leh lawk ang e. Manghak chibai le. Chibai. Christmas dawnah khan eng nge in inhralh tha em? A kum dang an pha lo. Kum dang in pha lo maw? Eng nge ni in han hralh kal deuh? Spicy leh theitui leh noodles lampang nih chu chuan theitui a ni bawk a, chung deuh chu ni mai ni hawi chi nen. Ni hawi chi te hralh tha ni maw? Tichuan a nih leh in dawr chhung a rawn lut hrim hrim a, kum hmasa Christmas dawn kha in tluk in i hriam? Tluk lo, pawisa vang a niang. Lockdown vangin maw? Umm, pawisa vang. Ah, lockdown kan tih hrileng vangin. Umm, hrileng vangin pawisa tawm im vek aniang. Umm, a nih leh nimin kha Christmas ni kha engtin nge hun in hman? Eh, Charlie, Pu Chhuana huanah kan hmang. Eh, huanah ruai in ṭheh tihna ami? Umm, ruai a rukin kan ṭheh. Ah, a nuam dawn hle mai. Ah, tichuan a nih leh, umm, Hei bazar lun lai ah in awm a, bazar vei vak mipui vei vak hrim hrim a hi nikum kha an phai a ni hriat. A dawn hnai hnih li ang velah kha chuan an thahnem a, bak hi chu mipui an vang riau. A nih leh sumo hi in service tir em Christmas dawnah khan? Service tir ti ila Vawi hnih thum bak an tlan hman lo, parcel lockdown kha min tih kual vel atang khan kan tlan tha lo. Aw kumin chu corona avanga kan buai hnuah khan sumo hi chuti lutukin a service tha lo tihna a ni maw? Umm service tha lo khawp mai. Awle hun tha tak mai min pe a, kan lawm e, lo inhralh teuh teuh rawh a. Awle keini pawh kan lawm e. Aw chibai le. Aw chibai. Aw hei electric bungrua in zuar a Christmas dawnah khan In inhralh tha em? Eh, kumin chu coronavirus vangin chuti ang angin lawk vak lo. Umm, inhralh ni kum in pha lo tihna an maw? Aw, pha lo. Aw, aw, aw. A nih leh, umm, kuminah khan eng hi nge in han hralh deuh ber ang? Eh, decoration light lampang ni kum ni kha tlem zawng chu stock lui kha awm a, kha zawng kha chu kal deuh vek a ni mai. Umm, a thar i la lo tihna a ni? Aw, a thar chu kumin a chu cha lo. Eh, eh. A hlui ho kha chu a zo deuh vek a ni maw? A zo deuh vek tawh. A tha lawm le tiraw chu all stock in hralh zo thei a lawmawm hle mai. Tichuan a nih leh in dawr chhunga rawn lut mipui rawn lut hrim hrim a hi nikum nikum khan an tam zawkin ka ring a, kumin hian eng nge ni nikum khan pha lo i ni hria em? Ai nikum ang kha chu pha lo kumin chu chutiang angin mihring pawh awm tam vak lo a maw nikum ang hi. Aw awle hun tha tak mai min peng an lawm e. Awle ke awle. Nubui pi Nubui counter ah kan awm a. Anni hi hei mobile phone te an zuar a tin thil chi hrang hrang an zuar a kan han kawm lawk dawn ni nu bawi chibai le. Umm chibai le. Engtin nge ni kumin hi hei corona vangin Christmas ah kohhran pawhin inkhawm te ruai tha te kan nei thei lo a chutih lai chuan dawrkai te pawhin intuar niin kan hria a khati lai te kha enge ni Kuminah hian kum hmasa kha in tlukin i hria em? E, kan tluk pha lo deuh kum hmasa chu. Handset te hi in hralh tho em? A hralh ve zauh zauh e, hralh chu kum hmasa pha lo mah ila maw eng emaw chen hi chu kan hralh chhuak ve tho. Aw, a nih leh eng nge ni khati laiah khan handset khan a man to chi nge ni in hralh tam ber ang a man tlawm deuh? A man tlawm lam hi kan hralh deuh ber. A to lam hi chu a zeuh zeuh deuh chauh a ni helaiah chuan. Pawisa vang deuh tihna a ni ang maw? Umm, pawisa hi a vang a ni. Tichuan, nia hei, tilai hian in thu a, khawlaia mi vei vak te pawh i hmu ang a, kum hmasa lam kha mi vei vak hrim hrimah hian eng nge ni i lo hmuh dan? Kumin hi an tlem zawk i ni hria em? E, tlem zawk teh reng mai, kum hmasa lam zat ve pawh kan pha lo ang kuminah chuan. Tul fet loh ah hi chuan mi hian chhuak lo maw? Aw, a nih leh nimin in ka Christmas ni kha engtin nge inchhungkuain in hman? E, Christmas ni kha chu kan unau ho in ka pa te in lamah kan kal a, kan vai in tikhan i kan hmang ho ve a, inkhawmna angin i pa ber in hun a hmang a tikhanin kan hmang ho ve ni. Chaw te an ei khawm a? Aw, chaw te kan ei khawm a. Awle, a lawmawm e, hun tha tak mai min pe a, kan lawm e. Lo inhralh teuh teuh rawh aw. Awle, keini pawh le. Awle, hei Joel counter ah kan awm a. He tilai hian a neitu Pu Dawnga a thu a, hei a ni hi. Aw chibai le. Kuminah hian eng nge ni hei Christmas ah hrileng avangin Kohhran ho ten inkhawm te ruaitheh te kan nei thei lo va, chutih lai chuan eng nge ni insumdawnna lamah hian Nikum kha in pha in ni hriam. A pha chiah lo inkhar te hma a maw mihring ve vak an tlem a kan hralh tha vak lo e. Enge ni Christmas dawnah khan in hralh kal deuh ber ang? Aaa Frozen phei kan hralh nasa deuh berin ka hre keimah nia chuan. A nih leh engtin nge inchhungkuain in hman? Nimin Christmas ni kha. A chhungkua in kan ri leh let let a ni mai. Ruai te in hreh em? Hreh lo e. Awle, hun tha tak mai min pe a, kan lawm e. Aw, lawm awm e. Heti lai hi Ven Ven Sumo counter a ni a, chumi rual chuan hei make up chi hrang hrang an zuar a. Company changkang tak tak te pawh an nei a ni awm e, hei a neitu nu tilai hian a thu bawih hnap mai a kan han kawm lawk ang e, ka pi chibai le. Aw chibai le. Enge a ni hei Christmas dawnah te khan mipui hian make up lam te hi an rawn ngaihven em? Aaa ngaihven ve tho a maw? Mahse kum dang hi chu kan pha lutuk lo a. Kum in chu maw? Nia, dawr tin maiah hian kum in chu nikum kan pha lo hian ti vek mai a. Hrileng avangin hei hi kan hun tawng chu a ni a. Tichuan a ni leh. Heng make up ho zingah hian thlasik te a ni a, enge in hralh tam ber ni ang? Nia, hei thlasik ah hi chuan ni te lo sun a ve a, sun block lam te leh hei maw cold cream lampang te hi kan hralh tam deuh ber mai. Aw, a nih leh tichuan sumo hi Christmas dawn hnaihah khan In tlan tir em? Ah, midang hi chuan an tlan tir a, keimahni tak hi chuanin kan tlan tir lem tawh lo a maw? Kan chawl deuh tak mai keini chu. Ah, nimin Christmas kha engtin nge hun in hman? In lamah mahni in lamah kan hmang mai chhung inkhawmna te kan nei a tikhan maw. Ale, hun tha tak mai min pe a, kan lawm e, lo inhralh teuh teuh rawh aw. Ale, aw, kei pawh ka lawm e.